chỉ bay vết ule với na thuần thu cắn ngại thác hậu lệ tuổi chu phèn phèn lẹp lal phanu lệ moran lal ram lal pha pa fel tak chanchin ani a atop thlengin min lo ngại thác sak lệ vek ton nia thuần thu i lo ngại thang u moran lal rama lal ber chu alal thu thleng bula chuan thil nga nei ni om tak hian a vei kwal seka a khon bol upa te bula chuan khonge kan doi thiam chu a om ka kauna a rei to nen alo van thleng har em ve ati a asoi zong man chia tia chuan putar pakhat hi rorel na pindana chuan aron lu chat chata lal chu za taka chi bai bukin a hne na chuan lal ber karon tlai dewa min she thiam ro ati a lal mel dur khup chu in thak thwain lim mel takhian putar hne na chuan chopchil dewin karon kauche a i local thei hi kalom tak setani hadam takhan han thupot te ti in thutna alo ko hmu'a doi thiam putar a thut fel nu chuan lal chuan a hnena kalau upa in ama angkhan lal chakle thil ti thei tak kani to lova kalal lukhum hi ka fapa te zinga pakhat hnena ka hlan chhon a hun to in ka sia ati a moran lalpa hian fapa pathum alexa alana le anthony ate aneyani lal chuan doi thiam chu enin a soi chhun zum le a lal lukhum ka hlan chhon ma in an vai hian nupui nei phot turin ka du'a chu wangin nang hian in neina bat saina atana ni thaber min shil turin ka du che ani ati a doi thiam chu lo bu ngat ngatin a ipte atang chuan magic ball ala chhuaka champwal chamin akut chuan an toy kwal vela chu ve le ball chu ron eng phutin rong chi sang sang hi aron langhal pop popa lal ne na chuan lal ber bulchan na tur hun tha ka mu e pangpar moi tak tak te tuipui chunga longte na thar ron chor te le thlifim thot heu heu na ram moi tak ka mu e lal ber ni pui alo thleng do ne chu chu in nei na bot sai na hunata na thaber chu ani ati a lal chuan ni pui chu thale lokhi ani to si a kanin pe man do nem ni anti a doi thiam chuan tha alo thara ani sari na a cha ifa paten an nu pui tur an thlang tur ani ma sanga tanga kan nam ti thindan angin kan pi le pu ten nu pui tur an thlandan ange khan an thlang bok tur ani lal za omber lal chakle thil ti thei takini a imi te tir chhuakla kanin pe man em ang ati a lal chuan isoi dike kan ram then om zong zonga le kan thurwal pui te hne na somna thon chhuak ngai ro u ti in a khon bol upa te chu an shila ti chuan lal thupe kangin khon bol te chu an thui shwai te nen an chhuak ta a ram sang sanga kalin lal fanu kumtling to pasal nei hun to te chu somna an pezela chung lal ram te chuan moran lal hne na tanga somna an dong chu an lo lom hle a heti lai hian lalpon afapa pathum te chu ko khomin arwa manna chu alo shil ve mek poka an u naw chuan an parwa manna chu pompuin an thei to pa lo inbuat sai ve an tumani lal fapa te u naw hi in kom ngei tak angin langma se a upa te pani alexa le alana chuan an u naw zinga no pangber anthony chu an ngai na hau lo achan chu an u naw zinga amel thabera azai damin angil nei ber boka an ram mi puite pon an ngai na tak setani lal a om lo changpon lal khon bol te chuan anthony chu ron bera nein a thu chuak po a fing thei hle a hetiang ani awang hian an u naw zinga anthony chu lal thu thleng lwa tura mi puite be seile du perani alexa le alana te chuan an thikin an ngai thei lo hle a ti chuan an u naw pa chu ti chha tumin ro man na thalo tak an nei ta a an lal ram mi puite mu le hriat ngei tura ti moi phawa pai thak tumani zana lo thlen chuan a ruk thei ang berin an lal rama doi thiam swal ber muturin an chhuaka puk pakhata lutin doi thiam nu chu an thil tumte an shila doi thiam chuan ka she thiame in u naw pa chu in thik ti na animo in lai chin na dik tak chu thisena in zom na nilavin in za ton na in ngai sak ton na le
an lom na a lo lom pui ve hi ani alan dana chuan Antonia laka ril ru tha in pulo ve ve a chu wangin inzomna in nei lovani alo ti a lalfa pa alana chuan itu soite ngai thaturin kan ron kal lo min pui theidon nge don lo alo ti a doi thiam nu chuan pui theite reng mai in sha tangin nangni ang mihring ril ru chia hian min ti chakle zwal thin ati a magic ball chu kokin lalfa pa te hne na chuan he magic ball hi wan ula in taksa a swalna le ril ru chia na te kha kalo hip chwa ka nge ti chuan lom mana in thil du chu ka ti sakang cheu ati a lalfa pa te chuan doi thiam nu soi ang chuan an ti nga la ani chuan a doi cham bol chamin Alexa le alana te taksa a swalna chu alo hi pa alung oi hun a thlen chuan lalfa pa te chu thamuang taka lal ina hong turin le Antonia chu mi zong zong ma a ati mual phau tur thu ashila anni pani po lom takin puk chu an chwa sana an ina an hong ta ani ti chuan hun te chu kal ve zelin lalfa pa ten an nu pui tur an thlan ni po alo thleng ve ta a lalfa pa te nu pui ni be sein khovel mun sang sanga lalfa nu te po an ron kal kim hle ani twal zo zau taka hian lalfa pa pathum te chu dingin ale lama lalfa nu te chu an ding ve thunga lalthu puang tu chu ron ding chhuakin aseki chu an hamri a an vai sha tur chuan ring tak hian kan lo ti thin dan angin kan lalfa pa pathum alana Alexa le Antonia te hian lalfa nu te omna lam hoin thal an ka panga thal tlak na zona ding lalfa nu chu nupui atan an neang ma se lalfa nu chuan pasala nei alorem ti ve phot turani ati a lal chu ronding chhuakin lalfa nu te hne na chuan lalfa nu te u helai hmuna hian in du thu nge ya local in ni em ti luina a local zong lo pen chhuak te u ati a ma se tu ma ron pen chhuak an om lo a chan chu an mani du thlan na nge ron kala ron tel ve kan ni lal chuan a tha e I tran to ang u lalfa pa Alex nang bul han tran ta che ti in a fa pa upa ber chu thalkap tur chuan ati a Alex a chuan abulading alana chu nui sakin a thal fang a hnunga a chu ala chhuaka a thal chu vanlam hoi zonga tin wang fangin a thlata a thal fang chu vanlama thlok chavin leilama aron tlale a ropa lalram lalfa nu ma a tak atla ani mi puite chu lomin an lo aw hlwa hlo a lalfa pa alana hun alo thleng vele a unaw pa ti dan ang bok chuan aron ti vele a thal fang chu tola lalram lalfa nu ma a atla a ti chuan lalfa pa nau pang ber Antonia hun alo thleng ve ta a thal aka chwa ma chuan a unaw dangte ang lo takin a palama hoin za takin chibai an buk ma sapota ti chuan a thal chu akap ve ta mi puite chuan du sak takin an lo aw hlwa hlo ani ma se thil mak tak a thleng tatlat mai mi pui zinga lo thu doi thiam nu chuan a doi tiang la chhuakin bawraka Antonia thal fang thlok mek chu a lo doya thal fang chuan lalfa nu te chu thlo pel vekin ram hnuaia atladaya an vai chuan an thil hai hle ani Antonia thal fang zong chuan ram hnuaia an kal veka an vazon mu chuan thal fang mora chuan pheng phelep moi takhi alo furana mi puite chu phun murmurin poi an ti hle ani chuta lalfa pa alana chuan apa hne na chuan avan poi tak em alan dana chuan Antonia hian he pheng phelep hi nupui atan ani nge angai don ani hi ati a apa lal ber chuan ateu lo anei lawang alo ti maka ma se lalfa pa pakhat chok Alexa chu lo inrol fatin apa hne na chuan kapa kan nam chin than dan hi kan za kan ti hlo tling nge angai ani hei mi zong zong in min en thupa I thu tiam I hlen nge angai ani ani lo chuan mi puiten lal chunga an rinna an ngat ngam to lawang alo ti a ma se lal chuan a fa padwat lai chu anu pui atan pheng phelep mai nei tir atum lo apa in aril ru aso son don lo ti a sha chuan Antonia chu ron pen chhuakin apa hne na chuan kapa kan nam ti dan za in
he pheng phele phi kadam chunga ka kopui atan kapome ma se nupui atan chuan ka nei lawang a chan chu adu dan ani nge ni lo kan the si lawa ati a lal chuan ma se Anthony ima hun tur ingai to lovem ni alo tile a Anthony a chuan lo changin kapa helal ram mi puite in nga na hi ini a an ngai sang che in an za em che a chu wangin nang le kan dal ram ti ming che tu ni hi ka du lawani thutia ma ding lo lal ini a chuan he pheng phele phi ka kopui atan lom takin kapome atita a ti chuan hun te chu kal ve zelin lal fa pa upazok pani Alexa le alana te chuan ropa le tola lal fanu te chu nupuya nein an hlim hle a an nupui te nen in ti thei takin an lal ram khopui ko thler te chu sakor to lai liu chunga chuangin an fang thina heti lai hian Anthony nun ve thung chu a in thla khlok ani akalna apia nga pheng phelep kha adara fuk tirin a hruai ve zela mi puite chuan a chanchin an soidu in arukin an nui tet thina ma se Anthony a chuan pheng phelep chu a thlau thadu chuang hau lo a thei ang to ka tha in a en kola atwat em ani mi ten a chanchin an soidan le an nui zat dan de chu a sheve veka atira chuan inga ma ngai lo ma se hun a local zela nuam lo ati in azak chan veta inti hlim le in mu khom ni kho a po an ram then oma lal fanu le lal fa pa te chuan abula umpo du lavin an kom ve du lava tu man an bedu ngai lavani pheng phelep wangin mi in an musit nia ngain ni kha chu pheng phelep tel lava inti hlim na hmuna kal chu atum veta a pheng phelep ne na chuan min ngai dam ro ka hne na ka hruai thei to lo che ma se helai hmuna hian I du chen I om theyang in thlasung hau chu ti in a pindan chu a chwa san zuya Anthony an in ti hlimna pindan an lu chuan nula mel thatak a hmufu a angai na chong takani awangin apan hnai ngal thuaya akut phar chuakin lamdun puya asoma ma se nula chuan engtin ma achang lo arem ti ani ti lantir nan Anthony a kut chu aron vuana ti chuan hlim takin an pahni chuan an lam dun ta ani Anthony a chuan meiche mel thatak a lam puya wang chuan a hlim hle a lampa chuan nula chu a ming an zota ma se ani chuan a lo chang hau lo chana hnekin amita chuan mitui aron hnam chiama in her thutin akal bau zui tai ani Anthony an ding tura ati pon aron hoile du hau lo chumi zana lalfapa Anthony an apindan alet le chuan akhuma mu in nula ringot chu angai twa zuya akhum sira pheng phelep po enna chang a sheto lavani aril ru chuan lalfanu ani angem khoiram lalfanu nge ani ang o ti in angai twa chun zom rap rawa mutpo amu hil theilawani atuk zana lo thlem chuan Anthony a chuan a thom hnu zinga moi le nal ber a ha a inti hlimna hmuna avakal le a amani a anula mukha ton le a inbe sei tlatani abe sei lok ange in nula chu amule ta ama zan ai khan along mel thazok ta yani lalfa pa chuan pan na in lampui atan asom le a nula chuan akut lo pe in an pani chuan an lam du na an lam lai chuan Anthony a chuan nimin khan thil ti swal ka neyem ni ipoi ka soi ani ringin zan khwa in kamu hil theilawa khonga in engamatal han soite atia nula mita chuan mitui tling pamin lalfa pa chu an en vongvonga atopa chuan atong chuak ve talol mai Anthony a hne na chuan lalfanu naisha I kani e atia lalfa pa chuan lalfanu naisha kangai na in kadu em chia I chanchin shat chan le swal kadu ani atia lalfanu chuan inuna mi poimo tak inei to kha ti in lalfa pa pheng phelep chanchin chu an soi zawa lalfa pa chuan ni e adikalom ma se ka mu phat atang che khan thil dang ka ngai to thei to lawani atia lalfanu nai shai chuan kaltala ikop pui chu atira I mu na hmuna khan wada kir le ro ti chuan ita ka ni theyang atia lalfa pa chuan hlim tak hian tak mo I chiangem atia
ma se lal fanu chuan a chang to lo ngoi rangin man mo takin inti hlimna hmun chu a chwa san dai ani Anthony chu shil hai takin a pindana aleta pheng phelep chu la in atira an hmu na hmuna khan dakir le tumin ram hnuai apan puya dim takin athal fang bur na thinga chuan an ngat de te a chu ve le eng hi ron phezokin lalfapa Anthony chuan amit a hup ngal fata anu reilo te a akut la thla in an menga ama a chuan lalfanu mel thatak nai sha i zantin alampui sia thin kha alo ding zan mai lalfanu chuan Anthony hnena miril ru thale midang te aya danglam turin kalongai che a ma se nang po hi midang te ang thau I lo ni e atia Anthony chuan kavan shi thiam lo ve pheng phelep kha ini ti na emni atia lalfanu chuan ka fia na che I pal tlang zo talo pheng phelep kha I mangai ring lo ma ila I kalsana I hnu chon thei kalo be sei hau lova I lo in thlang danglam chiang hle mai mishing ril ru thatak ni thin kha I che ve lami te thu soile mit mei wangin I in thak danglam veka hetiang hi ilaka kalo be sei ngai lovasin mangai viau chema ila intika ma kan om dun thei lawang atia asoi zo fe le pheng phelepa inti chang le in thing korong chunga chuan lalfapa chu a tholu san dai ani lalfapa Anthony a chuan poi hi ati em a kati palani khongai takin lokir le ro ti in thingkung bula chuan a tap hom homa ma che atlai lutuk ta thingbula chuan thu in mitui tla zoi zoi chung hian min ngai dam ro ati mol mola ma se lalfanu chu aron chhuak du to hau lo thingkung chu wanin asoi ngai chu asoi renga ni alo tlaka alo chwale thleng pon a umna ngaya ala om rengani ti chuan ni ruk le zan ruk lai chole tui engma e in lavin a tareng mai a chaw to in a mel te chu adang vek to a chaw chung chungin min ngai dam ro ti thu chu ala soi mol mola a topa chuan a takcha in atlin tapik lo zoi muang in leya chuan atluriai reya aboral mai dona alan lai tak chuan thingkorong chunga tang chuan lalfanu chu ron thlok chhuakin Anthony chu aron khoya adoi mangin atidam le fekani lalfapa Anthony hnena chuan min mangai tak setani ti ka sheto e ma se thilshil tur che ka ne ani ati a nai shai chuan Anthony chu a u nauten an phiaruk dan zong te chu a shil veka Anthony chuan makati kher mai lal ina hona phuba lak ngei atum ta a ma se akal tur chu nai shai chuan lo chelin Anthony min mangayem ati a Anthony chuan mangai te reng mai ti in lo chang vata chuta lalfanu nai shai chuan ani chuan u nauten an u nau puite an phiaruka an it sik na hmuna le mi van doi ten nui zat an to na hmuna son I om karem ti to lo kan kho vela iron cheng ve du em chuta chuan lim takin kan kho sadun theyang ati a Anthony chu in ngai to awangin lalfanu hne na chuan arem ti thu an shila ti chuan an pahni chuan pheng phelep moi taka changin thingkorong chunga chuan an thlok luta achung an han lu chuan khovel dang dai hi lo omin ram nuam tak pangpar moi tak tak lo vul chuk na hmun le lal in ro pui le nom mel set hi alo oma nai sha I chuan nui verin Anthony hne na chuan ka khovela ka lo lo ma che ati a ti chuan in it signal le in huat na om to lo na khovela Anthony chuan bul chan tha in lim takin lalfanu nai shai nen chuan an cheng dun ta ani adopta